Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Lalpa chu nghak hram hram rawh tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Psalm number 27 chang 14 thu hi lo ngaithla ila. Lalpa chu nghak reng rawh. Chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se. A ni, Lalpa chu nghak reng rawh. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Mi pakhat chuan Lalpa hnenah thil pakhat ka dil a, kum 20 chhung lai a ni ta. Ka duh ang chhanna la hmu lo mah ila, ka dil zel dawn tih hi ka thutlukna a ni. Min chhan har avanga thil tih danglam theih ka nei chuang lo va. Chuvangin Lalpa hi ka nghak zel dawn tih hi ka thutlukna a ni tiin a sawi a. A van pawimawh em ti rawh u. Nang pawhin Lalpa hnenah thil eng eng emaw i dil tawh thinin ka ring a. A chhahna i dawn tawh a awm anga a chhahna i la dawn rih loh pawh a awm ngeiin ka ring. Engtin nge tunah khan i awm le? He thu hi thu pawimawh lutuk niin ka hria. Mi tam tak chuan Lalpa hi an duh zawng thlen tirtu atan, an duh hmuh nana thil mak titu atana magician ang maia chhawr an tum thin a. Anmahni timing milin Lalpa hi chhawr an tum thin a. Mahse Lalpa hian timing hran a nei tih mithi Lazara a kaihthawh atang khan chiang takin min hmuh tir a ni. Judate beisei ang timing-ah chuan ni thum chhunga thawh lehna chance awmin an ngai a. Amaherawh chu chung ang an beiseina ni thum a liam tawh hnuah ama timing-ah tak Lalpa a rawn che chhuak a, thil mak a rawn thleng ta a ni. Lalpa ropui rawh se. Israel te Lal Saula khan Lalpa thu a zawm loh bakah a sualna hriat tir a nih hnuah pawh khanin a pawm duh mai lo va, chuvang chuan Lalpa pawhin a duh bik ta lo kha a ni. A aiawh turin Jesaia fapa Davida kum naupang te kha a thlang a. Mahse Saula khan a lal thutthleng kha thawhsan a ken a tum der lo va. Amah thlaktu tur Davida chu a pawisui hauh lo kha thah tumin a zawng ta hial a. Davida pawh a bih ruk a ngaih phah hial a nih kha. Lalpan Davida hi Israel te lal atan a duh a, a thlang tawh a. A duh chuan a lal thutthleng a luah thuai theihna tur a nih dawn phawt chuan Saula kha that duh se chuan thahna chance tha lutuk a nei a. Puk chhungah khan a thahna remchangah amah that lovin a puan hmawr a hleh sak chauh zawk a ni. Tichuan a lal thutthleng luah tur hianin Davida hian kum 15 zet a nghahin a nghak chhuak a nih chu. A rei a ni tiraw kum 15 chu. Chu chauh a ni lo, Josefa pawh a rinawm em avanga dawt a puh a lung in a khung kha a ni a. Hun hrehawm hnuaiah a pianpui unaute thik leh hralh tawkin hmangaihna dawng lovin an vawm bo kha a ni a. A chunga Lalpa thatna a tha zawng leh a duh ang tak nghak chhuak tur khanin Aigupta ram governor ni tur khanin hrehawm leh khawharna nun nguina tunlai tawng takin depression ang hial pawh tawk thei dinhmunah khan kum 22 zet a awm a. Kha hun harsa leh hrehawm takah khan Josefa hian Lalpa lakah ka beidawng min chhang lo Pathian hi awm lova niang ti zawnga ngaihtuah miah lo khan Lalpa chunga a rinawmna hlen chhuakin kum 22 zet a nghak a. Tichuan kum 22 hnuah chuan Lalpan Josefa chu dinhmun chhe tak atangin dinhmun tha taka a hlangkai chho ta a. He kum 22 ngah chhung hi avan rei dawn em ni khat pawh kha ri awm dawn a ni ti rawh u. Midang pawh Moses te pawh kum 40 zet an nghak a ni Daniela te sawi tur an tam mai. Thian duh tak tukinah hian i nun kha han inbi te. I duh danin i awm bik lova. I chhungkua pawh i duh ang takin in awm thei bik lova. I tu leh i fa vang te, i pasala vang te, i nupui avang te. I nu leh pa vang te, chhan hrang hrang avangin i nun a rum thin a, i beidawng lek lek thin a ni tiraw? He channel kal tlanga ka thil hmuh chhuah chu harsatna hnuaiah hian kan van rum nasa tlang em tih hi a ni. He kan channel tlawm tak tuktin Lalpa nen kan inpawlna tura devotion kan dah chhuahna pawh hi mi engemaw zatin kan en ve thin. Nimahsela, a thlirtute hi mipa aiin hmeichhia kan tam zawk a, 70% dawn hi hmeichhia an ni a, mipa chu 30 leh tih vel percent chauh an ni. A awmzia chu khawvel ram pumpui maiah hian hmeichhiate hian Lalpa an ngaihsakin Pathian thute an tuipuiin tawngtai te pawh hian tawngtai tam zawk niin a lang a. Hmeichhe sual tak awm ve tho mah sela, ringtu nunah hian mipa te hian hmeichhia te kan tluk lo hle ni hian a lang a. Chutih rual chuan hmeichhia te hian chhan neiin Lalpa hi an ngaihsakin tawngtaina te pawh hi an nei tamin Pathian thu te pawh hi an ngaithla tam ni hian a lang a. Pasal te, fa te khawlohna vang leh an sualna vanga hahchawlhna zawnga Pathian thu a tlan hmeichhia tam tak hi kan awm thei dawn hian a lang tlat in ka hria a. Chu chu kan ram nih phung dik tak pawh hi a ni mai thei, ka chiang chiah chuang lo. Mahse tukinah hian i beidawng lo vang u. Pathian thu kan chhiarah khan Lalpa chuan a thu kal tlangin min bia a, a aw min hriattir tawh a nih kha. Min nghak reng rawh, chak takin awm la, ka tlin lo ka thei lo tiin a zuau zawngin i ngaihtuahna a beidawng zawngin siam lo la, chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se a ni, min nghak reng rawh, Lalpa chu nghak reng rawh tiin a sawi a nih kha. A van pawimawh tehlul em? Vawiinah hian spiritual lesson thlarau lam zirlai pawimawh lutuk Lalpa nghah zir nun nei turin chhelna kan mamawh a ni. Chu chu tirhkoh Paula pawhin min hrilh, chhelna in ngai asin a tih kha. Kan duh ang apiang ni lo, ama duh ang leh ama remruat ang zela kan nun dan Lalpan min siam remsak a tum thin a. Lalpa leh a thua innghah dan i zir thar leh teh ang u. I duh chu Lalpa hnenah thlen zel rawh. I aw a hria a, a tanpui duh che a ni. Mahse ama hun ruat chu nghak hram hram la. Lalpan i duh zawng zawng vawi leh khata a thlen tir nghal duak duak loh pawhin Lalpan i tawngtaina a ngaithla lo a ni lo va. I tana Lalpan a hun ruat tha ber chu a la nghah tir rih che a. Chumi hnuaiah chuan dawh theihna leh chhelna a zirtir che a, i puitlinna tur Lalpan kawng a ruatsak che pawh a ni thei a ni. Chuvang chuan dawh thei takin Lalpa hi nghak ila, Pathian thu kan chhiar ang khan Lalpa chu nghak reng rawh, chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se. A ni Lalpa chu nghak reng rawh tih hi kan tan A pawimawh em em, Lalpa chu nghak hram hram rawh. Lalpa na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen, i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Kan nunah hian harsatna tam tak chhan hrang hrang avangin kan tawk thin a. Chungte chu Lalpa mitmim lak ang mai hian min lak kian sak thuai thuai lai tih te hi kan nghak lel thin a. I hnena kan duhna kan rawn thlen te hi Lalpa chawp leh chilh hian min chhang nghal thuai thuai la tih te hi kan duh thin a ni. Nimahsela kan duh dan ni lovin i duh danin ro i rel a Lalpa thil i ti thin. Chuvang chuan i thuhnuaia awm I thil siam pakhat ve mai kan nih avangin i hnuaiah thu awih zira Lalpa i rorelna thlira Lalpa i duh dana kan nun nangmah min hruai i tumna kawng hi hmuhfiah thiam thei turin kan mit min tih men sak la. Harsatna leh hrehawmna hnuaiah pawh i tana rinawm taka din mai hi kan tana lo pawimawh ber thin a ni. Hrehawm mahse Lalpa i ta kan ni a. Chuvang chuan vawiinah hian he thuchah tawite hmang hian hrehawmna leh harsatna hnuaiah engtia nun tur nge tih hi he thuchah hmang hian nangin min zirtir chhunzawm zel ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.